ngay thà tu lệ thir tu te chỉ bày vek ule hey kan huang hian ti hian group hi aron join chi a man mo takin ti hian in bum na thu hi aron post ngal ani ni tin sang a hlo thei na atia thei lo na salu tu ani ti hian hey bracket a han I hlo ziang kan til lo o I hlo thei kan ti ani khe atia he application lucky bet ti te pon an lama hi ti hian online atanga vat khoi tur khani a ta hianin atira chuanin an han hlo ve boka maro chu aria an ti top thut mai ni hemi application hin ti top thut mai ni du huna khan ti hianin group tanga hianin an ron join che he ti hian ron post ngal ta thina ni ti khan bum tur kha an han mu tam hnuwa sum lo lu tam deuh hnuwa khanin an ti top thut thina ni ke pon ka va join thina ni hei ti hian hei du tan huasap lo join ru o ti a hin tin ka va lu ta ka va en chin ta a an kalphung kha chuta an creator chuanin hei heta po hi goa game ani a online trading ani tia ti khan kan thiat thiam dan tur chuan lucky bet ani aron ti che hi I bet tam le hlok na po atam group lama an lo prediction awangin I recharge theina tlem ber kha za ani cheng za in bul I tran khan sing khat chuang poi hlo thei I lo hlok ta ani chuan du huna poisa withdraw the ni tia hei hi ti hianin a han ti a poisa ten han hlo chuan ti zela ha cheng a sing tel ka pai to ti ten omani khati khanin I an chana poisa tam takan chan ta ni no pang hmuya chi thlum wa hnoi zawa ti khan be se na sang tak nen khan ti zela cheng noi khat pai to ten omani ti khanin hei helaya lucky beta in nam hnoi ho te hian poisa ran lu ta lo tam nu khanin an ti top le thut thina ni alak lo khan he application hian ti top thut ani ti hre ta tha chuan hi helai hian group hi st dar ngonan group hi en la iron post nen hian ava in me hran lem lo ti hremayang atia enga man nga lo khati anga ti khamo vati mai la enga tan man nga ron join na group hran group chi sang khan pathian tu chuana ni mon ni us group ani emo an va join to pati khan an post ngal thor mai ni chu admin te khanin hetia remove ringot lo hian an hmu lai nge tur khan hi kan remove ma khan an ma ni kha kan remove ma in an post a hi delete for everyone saktur chuan kan pai sakani ti khan hmu man ta a kan remove phot nu a an post hi kan pai chuan an post hi kan delete chuan an hmu man to lova chuwang chuan heta kan remove ma nge hian an post hi delete for everyone saktur engtin nge kan lo thelo pal the a delete sakdan kha I met wang chuan hei he delete chin chiana hian bol hlo bom le ma ta hian izuk meta chuan delete for everyone a hian izuk met le don ani delete for me chuan I phone mi chu a in pai don a delete for everyone a hian ti khan izuk metang hei heta hi hei as an admin you are deleting hi a number aron post to number ka message for everyone in this chat they will see that you delete the message hey cancel delete le du lo na hey delete for everyone a hian ti hian met le kan paisa kan mai ti khan hey ti khan you delete
this message a segment tikhan hei hi aron join che hian paisak masa ila chuan kan paisak ani ti kha mudon ani heta ama kan remove masak chuan apo sakha kan pai kha mu thei to lo ni ole kha toite in ka han seile lokani a ngai thatu te kong khatala hlok puina in lo nei the ka be se ka lo me